A tuk hna ka kal chu ka thu hriat avain ka sa nghal pup pup thei. Engtin nge hetiang thil hi tih theih zawk? Felix Lalhruai tluang i kal thui mah mah a ni. A dawr lam chu thinrim lutukin ka pan. Ka hna atanga min ban turin kan pi ber a lo hrilh a nih chu. Ani ang thusawi chu kan pi chuan a hnial ngam lo vangin hna ka kal a ngaih tawh loh thu min hrilh a. Ka thinrim lutuk chu ka tha khur dar dar thei. Felix-a dawr ka thleng a, office lamah chuan ka chho nghal a. Office kawngka hawnna chu ka vuan ran a, ka thinrim bawk nen tunge awm ang tih pawh ka ngaihtuah hman lo. Chutah kawngka ka hawng a, min lo melh thup hlawm mai. Felix office ah chuan meeting an lo nei mek a, ka hawng lak loh tawh bawk nen thiante u min lo hrethiam dawn em ni? Felix-a chuan a thawhpui te enkualin a ti a. Anni pawh chuan engmah sawi lovin office atangin an chhuak ve mai a, kan pahnih chauva kan awm hnuah Felix chu thinrim lutukin ka melh. Ka rin aini rawn lang har, ka lo nghak reng tawh che a, engmah tisual lo ang mai chuan a ti a, ka ngei lutuk. Nangmah hi ni tawh, ka hna atanga min ka hna atanga min ban tura kan restaurant neitu hrilhtu kha ka ti that a. Ka thinrim lutuk chu ka insum thei lo. Aw, ka sawi tawh kha. Ka hnenah lo chuan i thawk dawn lo ka tih kha. Chuan i rawn thleng tawh bawk a, hna chu i thawk nghal thei ang. I rawn kal lohna rei tawh bawk nen tih tur a tam tawh hle nia. A la ti ham ham zui. A hmaia ben sawk tluk a chak ka nei lo. Ka sawi tawh kha i bulah hian ka thawk dawn lo, ka hna atanga ka ban theih nan thil tenawm tak i ti a, ka beidawn mai ring a nih chuan i ring sual hle ang. Hnathawh tur tam tak a awm, i hnuai thawh leh ai chuan maw midang tih duh loh tih pawh ka duh tih pahin office atang chuan chhuah tumin ka inher a, ka banah rawn manin min pawt her nghal lawp. Bawihi, a harsa zawin awm suh, ka thil tihsual ka hria, siam that ka tum mek a nih hi. Ka lo nui hak. Buaina min siam sak reng chung hian siam tha ti tum tih la sawi ngam a maw? Eng ang mihring nge maw i nih le? Engtin nge nang hi ka lo duh theih zawk che ni? Ka ti nghat a. I inchhir thu sawi tum hlek suh. Ka nui hak. Inchhir lo thei lo min siamtu chu nang mai ni. Ka thinrim em avang chuan eng thu nge ka sawi pawh ka ngaihtuah lo. Chutah rilru nat hmel lutuk chuan min en ta tlawk tlawk a. I inchhir a nih pawhin vawi khat chiah chance min pe leh ta che, ka sawi kha. I tel lo chuan ka awm thei lo. Bawihi, vawi khat chiah. A ti rilrui a, ka chhang mai thei lo. Ngaihdam chu ka duh lawm. Mahse ka rilru chapo na hian a thei thlawt lo a ni. Na tak taka min tawngkhumna te kha chiang takin ka la hre vek a. Theihnghilh mai chu ka tan thil har tak a ni. Ka mipa hmangaih hmasa berin tawngkamna takin min tawngkhum a ni si a. Bawihi, vawi khat chiah. Ka thil tihsual te kha ka siam tha leh vek ang, a ti leh sup a. Aih, ka duh lo, lo ngaidam che pawh ni ila, ka dam chhung zawin ka rilru a, i tawngkamna tak tak te kha ka vawng reng tawh dawn. A hmang khan kan inkar a tha thei tawh tak tak dawn lo tih pawh ka hria. Kan inzawmna hi kan la kalpui zel a nih chuan ka na mai mai dawn tih pawh ka hrechiang thawkhat tawk viau. Inhauh nikhua te kan nei leh ang a, chutah chuan hmeichhe dang min pansan leh tho vang, chutiang chu ka tuar nawn duh tawh lo. Ka aw chu a ring tawh bik lo. A tha e, tunah chuan ka tihna che vangin i la thinrim tih ka hria alawm. I duh chen chen i chawl thei ang. Mahse hmun dang i thawh chu ka phal dawn chuang lo. Min hriat chian kha. Hna dang pawh chu zawng mah la, enge ka tih theih chu i hre chiang ber. Chuvang chuan hna dang chu zawn buai tum lo mai rawh. In lamah hahdam takin awm tum la, i rilru hahdam hun ka lo nghak ang. Tinge maw a hriat thiam duh tlat loh mai le? Office atang chuan ka chhuak ta hmak a, eng ang pawn kan inkar tih tawp ka duh thu sawi mai la, min ngaihthlak sak duh dawn chuang lo tih ka hria. In ka thleng a, ka zawi hnawk mai. Felix-a thusawi te chu ka ngaihtuah a, a thusawi zawng zawng kha a sawi mai mai lo tih mi a ber pawn an hria ang. Mahse ka sawi ang khan inhauh nikhua te kan lo la nei lo thei lo vang a. Chutih hunah chuan hmeichhe dang min pansan leh ang tih chu ka ngaihdan a ni a, nat nawn leh ka duh tawh lo a ni. Ni hnih lai liam leh tawh, Tetei pawn a chhungte hnenah thu dik engkim a hrilh a, a chhungte pawh chuan an zilh ve nual a, mahse chungah an thinrim zui em em lo. Thinrim viau mah se, a rai tawh miau vain tih theih engmah an nei bik lo tih an hria pawh a ni mahna le. Makima lah mipa rintlak tak a ni a, inneih pawh chuan hnial lo. Tetei chuan khua a cham rih thung ang a, Naktukah Makima a rawn haw thung ang. A chhungte hnenah engmah la sawi ve lo va, ka ngaihdan chuan a chhungte chu an hlim viau zawkin ka ring. Makima nu nen tum hnih lai kan inhmu ve tawh a, nu rilru chhia leh sual a ni dawn lo tih ka hmuh hmasak ber khan ka hre nghal thei. A nelawm em em a, na fapain nupui nei tawh se duh zia pawh hriat bawk. Tunah chuan mo mai ni lo, tu nei dawn tih a hriat hunah a fapa chu ho a hnekin a kuah chung chung zawkin ka ring. Makima chuan a chhungte a hrilh ngei a, ka rin ang tak takin an lo lawm hle. A rang lama inneihna pawh chu kalpui an duh thun sawi nghal a. Makima ai mahin a nu chu a phur zawk a tih thei ang. Palaite pawh chu an tir nghal chung a, an vawikhat kalnaah an insawi an insawi rem nghal mai bawk. Tetei te chu thla leh ni sawmah an innei dawn a, thianah ka chang dawn nghe nghe. Tetei pawh Aizawl lamah a rawn chhuk leh tawh a, amah mai ni lo Nutei pawn a rawn zui nghe nghe a, nitin chuan an chhuak a, Tetei pawh a pum a la lian lo bawk nen a rai tih phei chu a la hriat loh hrim hrim. Makima leh Felix te chu zantin an rawn lawr reng bawk. Tetei te chhung pawh Aizawl lamah an rawn chhuk thla tan a, kan inluahna a nu leh pa te an awm a, midang ho chu an chhung dangte inah an thleng thung. Kan ri ve hat hat reng a, a eng emaw nawm phian leh nghal. Naktuk mai hi an inneih ni a ni tawh a, Tetei nen chuan but hma tumin room ah kan lut a, mahse kan muhil mai thei lo, kan ti tih reng a. I phur tawh viau lo maw? ka ti a, ka hre lo. A hma ka chuan ka phur a, mahse hnai telh telh a, ka huphurh tial tial. Ka awm dan hi ka hrethiam lo, a tih chuan ka hrethiam khawp mai. I lawina tur ten fel a, i van ni e. Makima nu lah khan a ngaihtuah bawk che sia, ka ti ve sep a. A rawn kal zing ve a, a rawn kal hian Tetei leh naute tan ei tur tha a rawn keng. Chu chu lawm hetiang ang chhungkua lawi tur hian eng thil tha nge ka tih ka insawt hial asin, nui har har chungin a ti a. Nang pawh Felix nen hian in sawi fel vat rawh u. Hetiang reng chuan in awm dan hi chiang lo em mai, kan ngawih dun rauh rauh lai chuan a rawn ti a. I hriat ve vek kha, dik tak chuan a chungah hian ka lungawi lo hran tawh lo. Nia, mahse tih hi la awm deuh tlat a, ka ti a. I mipa hmangaih hmasa ber a ni a, i theihnghilh mai mai thei tawh dawn lo tih ka hria alawm. I rilru la buai mai mai nih kha. Felix-i ka khawngaih nia aw. Kan ina rawn kal chang te hian a melh leh vang vang thin che a, nang lah hian i be tha duh bawk si lo. Inngaihtuah chiang rawh, i mipa hmangaih chan mai nge, a ti leh sep sep a. Ka chhang tawh lem lo. Ni e, hun tha chu pek ka duh alawm. Engpawh ni se, hun in a la hrilh ang chu. A tukah chuan kan buai tlang khawp mai. Zing karah min cheitu tur te an rawn thleng a, dar sawmah inneih tan a ni bawk nen kan hmanhmawh ve viau mai. Tetei an chei chhungin ka inbual a, Tetei nena kan inpeih fel meuh chuan dar riat leh chanve a ri tawh. Min hruaitu tur motor a lo thleng lo deuh a, thlalakna hun te kan nei a, Tetei chu a mawi tak zet. Mo hruaitu tur motor a rawn thleng a, ka la sawi loh takin Makimana thianah Felix-a a hmang a, amah chuan min rawn hruai a ni, motor atang chuan a rawn chhuak a, a chhe lo hle. A coat dum dak zaih mai chu a inhmeh hliah hliah. Tetei chu motor chhungah a lut a, a kawr fual chu leiah hnuk bal ang tih hlauhin ka lo khai kan sak a, a thutna luh fel hnuah luh ve mai ka tum chu Ka banah Felix-an a rawn man a, ka hawi vat, chutah nui suk chungin ka beng bulah, I nalh lutuk, a rawn tih chuan ka lai dawn dawn mai. Mahse hma lai anga lan ka duh lo vang chuan ka melh ram tho a, a nui suk suk leh nghal. Motor ah chuan ka thu lut a, Felix bawk chuan kawngka chu a rawn khar a, Tetei lah chuan min nuih var var a, Enge sawi a? a tih chuan lu thing chungin, Engmah a ho lutuk ka ti ringawt, min zawt nawn tawh bik chuang lo. Dan hnihna innei mah ni se, innei lawmpui tura rawn kal an thahnem viau tho mai. Tunah chuan Tetei leh Makima chu Pathian leh mipui hmaah nupa an lo ni ta. Pawn lamah kan chhuak a, thlalakna te kan nei leh te te a. A rei em em leh nghal. Tetei chu a ke kham tih hriat takin a ner leh nang nang thin a, kei pawh ka ke chu a kham ru tawh khawp mai. Biakinah tho chuan ruai kan hreh nghal a, mipui nawlpuiin an hreh hnuah kan ei ve ta chauh bawk. Tetei chu Makima te inchhungah chuan a lawi a, hun serh eng emaw kan neih hnuah. kan inthlak a, zan lamah thalaite nen after party neih an ti tlat pek. Makima leh Tetei te buatsaih pawh ni hran lo. Makima thiante leh a cousin te ruahmanna ni zawk mah an hnial em em bik lo bawk. Hlim hlim, ka u nen khan rawn kal rual zawk mai ula, nupa thar te kan ni bawk nen min hrethiam ang chu tiraw? Makima chuan pawna kan chhuah hnuah a ti a. Ka ti buai dawn chuang hleinem che u. Ka ti hram. Aw ti mai rawh, an pahnih chiah kal dun te pawn duh ang. Ka bulah rawn kal la, a pawina awm hleinem. Kan kalna tur a inang vek tho lawm. Felix-a chuan a lo ti nghut a, rum lutukin ka melh ringawt. Tetei leh Makima chu ka hrethiam tho nangin Felix-a bula awm chu ka duh lo. Phur lo lutukin motor-ah chuan ka lut ta nge nge a. A nui suk pawh chu ka hmuh hmaih lo. Ngawi rengin ka chuang a. Ani pawn min biak a tum bik chuang lo. Rei fe hnuah, Ka navin nupui min neih khalh daih mai chu ni sia, a ti sup a. A lam chu ka hawi vat. Fa pawh min neih khalh dawn bawk. A tih leh chuan ka lo ner nang a, a sawi dan kha tih chhan a nei tlatin ka hria. Ani chuan nupui neih ve vat i ngai nih chu ngaihhoh hmel zeta ka tih chuan a rum nghut. Ka nghak mek che chu nia. A tih leh chuan rum lutukin a lam chu ka hawi. Min nghak thlawn dawn nih chu ka ti hmak a. Ka nghak thlawn dawn lo che tih chiang takin ka sawi ngam. Confi zetin a rawn ti leh. Ka lo ngai thei lo leh pek. Ni zak lo, inring tawk viau suh, ka ti leh hmak a, min chhang lovin a nui mai mai thung. Party na hmun chu kan thleng a, an thian tha te leh an cousin te chi an ni bawk. An vai chuan Felix-a bialnu angin min la ngai vek a, nuam lo duh tak a ni. Engtikah nge kan inneih ve dawn tih te min zawt chhen hlawm leh nghal. Lalhruaitluanga lah hian nghah a ngaih rei tawh loh thu sawi a, lo hnial vak theih pawh ni bawk si lo. Ka melh rum em em ringawt. Ani lah chuan a la hei dar hmiah zui. Ka thinrim hlur ringawt tawh mai. Wine no chu ka la a, ka tlak ve nghal pawp bawk. A thlum dep dep mai. Engtin mah ka awm lo vang chuan ka la nun leh ngat a. Tlak nghal pawp mai tawh lovin tlem te tein ka in tawh thung. Ka lu chu a hei ta muai muai a, Felix-a chu ka bulah awm lovin a cousin pakhat nen an inbe fal a, ka mit pawh chu ka meng hlei thei tawh meuh lo, ka meng tawk tawk a ni ber tawh, ka mut te chu chhuak tak a ni, ka ham bai bai a, ka bulah chuan thu an awm tih ka hria, mahse ka hmu chiang thei lo thung, min rawn thut hnaih em em leh nghal a, a ri atang chuan Felix-a ni lo tih chiang takin ka hria. Biak pawh ka tum lem lo. Nupa tuak thar te pawh lam tual lai takah chuan inkuah zelin an lam a. Tetei lam chu meng hlei thei lovin ka en a. Chutih lai chuan ka bula thu mipa chuan ka kut ka mal chunga ka dah chu a rawn vuan ringawt. I kut hi la sawn vat rawh, ka ti chang fak a. A lam chu theih ang tawkin rum lutukin ka melh let ram bawk. A la nui duh mai mai chauh lehnghal. Ka sawi hre lovem ni, i kut hi la sawn vat rawh. A nih loh chuan a pawi viau ang, ka ti leh nghat a. Ka kut lak sawn ka tum chuan a vuan nghet sauh. Ka la sawn thei lo chiang hle. He mipa hian a thil tih mek avang hian kut a tuar thei tih a hre miah lo. Felix-a'n rawn hmu chiah se chu kut a tuar nghal ngei ang le. Nangmah chauhin i rawn kal bawk sia, i lunglen hlauhin ka rawn kal a nih hi. Chuan kan pahnih hian inhriatchianna hun te kan nei ve dawn em ni? Kan lo inmil phian mai thei sin, a rawn ti sup a, a nui sang bawk. Ka ruih te kha a reh tial tialin ka hria. Min ngaihtuah vang chuan ka lawm a, mahse min kalsan zawk mai te che, keimah chi awm ka duh zawk e, ka ti leh fak a. A nui leh suk a, a hmel chu ka ten zawng tak a ni, a ngo hluak leh nghal. Ni lo ve, ka lo kal tawh a, tha deuhin inpe zawk ang aw. Hriat chian che ka duh vang chauh a nia, a ti leh a. A thusawi te chu engah mah ka ngai lo. Ka sawi tawh kha, ka bul hnai awm lo la, i him a ni mai. Chuvang chuan kalsawn vat zawk mai rawh, ka ti leh nghat. Ka thusawi chu a thatna tur zawk a ni. A awi duh lo a nih chuan a chawh viau ang. Tumah hlauh ka nei hleinem, chuan i tawng dan velah hian ka hmeichhe duh zawng tak i ni bawk, a la ti tak deuh deuh. Ka kut hi thlah vat mai rawh, tun chiah hi ka sawi tawh ang aw, ka ti leh hmak a. Ka tha lah chu zawi em em mai leh nghal. Wayne ka lo in kher kher chu ka inchhir tawh tak zet. Mahse ka thusawi chu ngai pawimawh lovin min la rawn thut hnaih deuh deuh a. Ti teh, Ṭanpui vel kha ngai lo, min duh ve tho tih ka hria alawm. Tipa min rawn kuah mai a tum chu a ṭhutna aṭang chuan pawt tho lawptu awm ang mai hian a kang dawr a, chhuatah a thal nghal der bawk. Felix chuan chu pa min kuah tum tupa chu dimna nei lek lovin a pet zawt zawt a, midangte chuan ṭhelh tumin an lo hnaih nghal a, mahse an thei mai lo, kei lah ka rui bawk nen din pawh ka ding thei lo. Makima chu rawn kal hnaiin a u chu a rawn pawt vat a, insum turin a hrilh nghal bawk. Helai hmun atang hian chhuak nghal rawh, ka hmeichhe i lo khawih ngam a ti rawh. Nangni nena kan thawh hona chu zanin atang hian a tawp. Chhuat lai let reng pa hnenah chuan Felix-a chuan a ti hmuk a, midangte chuan an lo hruai sawn nghal vat bawk. Buaina thleng avang khan ngaihdam ka dil a, nuam takin inhun inhman chhunzawm dawn nia, programme kan tan dawn chauh a nia. Makima chuan midang rawn khalkhawmte hnenah chuan a ti a, anni pawh chuan kal darh nghal sang sang a. Ka rui kha a reh tawh hle maw ka tih laiin ka lu chu a rawn hai tha leh ni mai hian ka hria. Tetei chuan min rawn thut hnaih a, Nang hi i harh fim miah lo, i nem ni? a tih chuan chhang lovin ka lo nuih var var ringawt. Hetiang chuan awm reng chi niin ka hre lo, ka hruai haw phawt ang che, chuan Makim, enge ka tih tur ka hrilh tawh che kha? Tetei hnenah i lo sawi dawn nia, ti supin kei chu min rawn melh ngur a. Kei lah chuan nui vur vur chungin ka lo en reng bawk. Chutah min rawn pawm tho nawlhin pawn lamah chuan min chhuahpui a, a hrawk bawk chu ka khalh niap niap thung. Ka mut a chhuak lutuk ka ti zawi sep bawk. I kut kha dah tha rawh. Engvanga rui ngei nih kha pa phiang sen khan a inluih tir che em ni? A kal mai tur chu ding chawtin min melh chhuk ngur a. Uar zetin lu ka thing nawk nawk. Engvanga zuin ve ngei nih sawi vat rawh. Pawnah kan chhuak fel tawh ka ner nang nang a. Enge chu chu hriat a tum phet ni. Zu ka in lo aw, uain a lawm ka in, a tui reuh lutuk a, ka in teuh va lawm, a rum nghut a. Rum nghut zel suh, ka hlauh phah chuang lo che, ka ti leh hmak a, a nui suk. A motor ah chuan min dah lut a, ka inah min thlah haw turah ka ngai ngawt. Motor ka luh rual rualin ka muhil nghal a tih thei ang. Min pawm tun awm tih ka hria. Mahse ka mit ka meng thei tawh lo, ka mit hi a inchar tlatin ka hria. Ka kawngah kuah tun awm ang maiin thil rit deuh hian ka kawng chu a kham ar ar a, ka meng chhuak riai riai. Enge thil awmzia? Felix a maw? Ka hawi kual a. Tukverh train pawn lam ken chuan khua la var chiang lo. Chuan hetah, engtin nge hetah hian ka awm theih? Kan in a ni miah lo lehnghal. Khawilai hmun nge nih ka hre der lo. Felix-a in a ni lo tih lah ka chiang mai bawk si. Khum atanga thawh chhuah tum chuan Felix-a ban chu ka ban de de a. Dahsawn ka tum rual chuan min kawi mu leh nghal hnawk a nih chu. Engmah pawh ka sawi hman lo reng reng. Khawi teh min thlah rawh, khawnge kan awm a, helai hmun hi ka hre ngai miah lo a nia, tiin ka tal phat phat a. Lalhruai tluang, min thlah teh ka tih chu ka ning a nia, ka ti leh. A la hmal tuk, muhil rawh, thawh nan a la hma viau a nia, a ti sup a. Khawilai hmun nge min hruaina hi, tinge keinah min hruai haw loh, min thlah teh ka tih chu mawle, ka ti leh that a. Min thlah ve mai bawk, rang lutukin khum atang chuan ka inperh tho va. Light a in on avangin fiah takin engkim ka hmu thei vek bawk. Khum sirah chuan ka ding a, Felix lam chu rum zetin ka en bawk. Khum chu siam thain mit ti zim sunin min en reng bawk a. Tawng a tum lo tih a hmel lan danah chuan a chiang viau bawk. A mit chu sawn thla zelin ka ke lam en chung chuan a hmui a seh zeuh a, ka enthlak ve nak chuan ka duh thei lo. Engmah ka inbel reng reng lo, engtin nge ka hriat loh theih zawk? Hmelah i mit chhing rawh, i hur lutuk, tiin ka inhup tha a. Ka hmuh hnu vek tho, awlsam zeta tih chuan ka ngei hle. I mit chhing rawh ka tih chu, ka ti leh hlar a. Tha tak chuan a chhing ve mai bawk. Ka thawmhnaw ka zawng a, hepa hian khawiah nge maw dah ni? Khawnge ka thawmhnaw i dah? ka ti chang fak a. Nizan thil thleng ka engmah i hre tawh lo a nih hmel. I luak khum a, ka su nih kha, a la ro lo vang. A tih chuan ka thaw hak a. A thawmhnaw hak tum pawh ni la a awm dawn lo tih ka hria. Bawihi, i lu na lo em ni? Mu leh rawh. Ka lo kuah lum ang che. Te chu la ti tak deuh deuh. Ka lu chu na tak a ni. Mahse bulah hian ka mu tawh dawn lo reng reng. Thuthleng a puan awm chu laiin ka taksa chu ka khuh tha sawk sawk a. Ka inherh leh chuan a lo meng reng tawh chu niin, I mit chhing rawh ka ti che ni lawm ni? ka ti vin leh hlar a. Min chhang lovin khum atang chuan a rawn tho chhuak a, kawr a ha miah lo. Boxer erawh a ha thung. Ka hmaah chuan a rawn ding thim khup a, ka lo melh chho ran a. Tunah chuan helai hmun hi i in a ni tawh, mak ti zetin ka en. A hnu deuhah chuan, I mawl ami, helai hmun hi ka in a ni lo, in ka nei ve bawk aw, chuan khawiah nge kan awm, ka inah min hruai haw rawh, ka ti a. Ka sawi tawh kha, helai hmun hi in a ni tawh, nizan khan kei hian nupui atan ka ru bawk che. A thusawiin min thawn lutuk avang chuan tawng mai ngaihna pawh ka hre lo, ka en huau ringawt a. Min fiam mai mai ti dawn ila, a hmel a thu tak rawn bawk si. Nang hian dawt i sawi tiraw? A hmel a thu tak em avang chuan ka ti chhuak hap a. Aw tia min chhang turin ka duh hle. Mahse lu chu thing nghut thung. Bawihi, fiamthu hmel ka pu em ni? Ka thu tak viau a nia. Chuan nang hi tunah chuan ka nupui ni tawh, ka ru tawh che. A ti nghet chhar a. Kei hian pasal ah ka nei duh che tih ka sawi hauh lo, ka ti leh nghek a. Ka chhungril chu thinrimna vai nasa hal ni mai hian ka hre bawk. Min rawn khawih a tum chuan ka lo awm sawn vat a, mahse min chelh lui ta tho. Khumah chuan min kalpui a, ka la tal nawk nawk thung. Khumah chuan min mut tirin ka chungah a rawn bawk nghal a. Bawihi, tih ngaihna ka hre tawh lo va ni. I thinrim ang tih chu ka hria alawm. Mahse i hlatah ka awm thei tawh lo va ni. A rawn ti zawi sup a, Ka phalna tel lovin min ru ngawt thei lo aw, naktukah ka haw dawn, tiin ka tal nawk nawk a. Ni lo, inah hian kan pahnihin kan awm ang. Chuan helai hmun hi i in a ni tawh ka tih kha. A tih chuan ka beidawng hluah hluah. Zingkhua lo var a, khumah chuan ka la thu ngawi reng. Chhin khat pawh ka chhing tawh lo bawk. Felix-a chu couch-ah ngawi rengin a thu a, biak ka tum lo va, min biak a tum bik bawk hek lo. Eng pawh ni se, he pa thu ang hian awm ka tum lo bawr. Tetei ka biang a, Felix-a thil tih dan vel ka sawi hnuah Makima nen min rawn la chhuak ngei ngei dawn tih ka hria. Chu chu ka inngahna awm chhun a ni tawh bawk. Dar ret rik dawn chuan Felix chu room atangin a chhuak a, rang zetin ka bag couch a let ngat chu ka va pan vat. A chhung kan hai chu ka phone ka hmu miah lo. Nizan khan ka lak chu awm ka hre si lo va, Lalhruaitluanga bawk hian a thuk ru nih ka ring nghal hmiah bawk. Room atanga chhuah chu duh viau mai la, Felix-a hmel ka hmuh peih thlawt lo vangin ka chhuak duh ta lo va, khum lamah chuan kalin ka thu hnawk. Ka phone ka hmuh loh chuan tumah biak ngaihna a awm lo. Chutia darkar khat dawn chuan ka ngaihtuahna ka lo kawm melh melh lai chuan kawngka rawn inhawng a, Felix chu eitur keng chuin a rawn lut. Tawng lovin ka en reng ringawt. Dawhkan te ah chuan eitur a dah a, khum lam chu a rawn pan nghal bawk. I ril tram tawh nge thil i ei phawt ang? A tih chuan ka la che sawn chuang lo. Bawihi a ti a ti leh nghut a, kei peih lo ka lo ti hmak thung. Ka hmah chuan a rawn thu hniam nghal run a. I thinrim tih chu ka hria lo, mahse mahni intihhriawm zawng chuan awm lo hram teh a ti a. En pawh ka en peih lo. Bawihi a rawn tih leh rualin insum zo lovin Ka duh lo chung hetah min hruai lui a, khawnge kan awm tih tak ngial pawh ka hre lo. Chuti chung chuan thil ei turin min ti maw? A teuh lo, ka ei lo vang. I duh leh peih vek rawh. Ka ti hmak a, a thaw chhuak nghal hrawk. Ka thinrim lutuk chu ka insum thei lo a ni ber. Ei tur chu dahin a chhuak a, ka ril pawh ṭam em em chuang lo. Helai hmun aṭanga chhuah tluk a duh ka nei lo. Heti awm reng lo hian chhuahna kawng ka zawng tur a ni. Khum atang chuan tho chhuakin room chu ka chhuahsan a, inchhung chu a lo zau hle. Inhnuaiah chuan ka chhuk a, kawngka lam ka pan nghal vat, hawn mai ka tum a, ka thei hauh lo. Kawngka inkalh awm ka hre si lo va. Bawihi, he in atang hian chahbi tel lo chu ni chhuak lo vang. Ka hnung lam atanga rawn ti sup tun awm chuan ka inher vat a. Kawngka i hawng rawh, ka sawi tawh kha, kan inah ka haw duh, ka ti hmak a. A teuh lo, ka ru tawh che. In in lamah ka pa ten vawiinah palai an tir ang. Chuan kan inruk thun sawi dawn a ni. A tih chuan awih lo lutukin ka melh. Bawihi, ka thu tak viau a nia. Tunah hian an kal mek tawh zawk mai thei. A tih leh takah chuan ka rilru hah tawh lutuk. Engvain ngei thu thuin thil i lo kal tlangpui ve ngawt a? Engvain nge hetiang hian i chet? Ka ti tuar, chutah min rawn hnaih chilh nghal ruak a. Chu thil chu a hre chiang tu ber i ni. Nang chan che ka hlo vangin hetiang hian ka che a nih hi. A rawn ti ve ta. Ka chhungten an hriat hunah an rilru na dawn lutuk. Engvain nge nangmah chiin ngaihtuah a? Tinge i hmai sial em em? Ka mittui chu a tla ta zung zung a. Min rawn kuah rual chuan ka lo tal nawk nawk. Min thlah rawh ka ti leh nghek bawk. Mahse min kuah nghet tulh tulh thung. Ka tihpalh, Bawihi kan pahnih tana he thil i ti ka ni. I hriat kha, i tel lovin ka awm thei lo. Chuan nang pawh ka tel lo chuan i hlim tak tak dawn lo tih chiang takin ka hria a ni. Hmu reng che mai la, ka hnaih thei lo che a. Ka tuar thei tawh hlawl lo va ni. Min ngaidam rawh. Tiin ka chhipah chuan a rawn fawp vang vang a. Ka la lungawi thei chuang lo. Ka chhungte ka ngaihtuah a, an fanu an rin em em mai. An innghahna neih chhun chuan hetiang thil a tih hi an beisei ngai hauh lo vang. Ka tap nasa bawk a, ka taksa pawh a zui vek tawh. Felix-a chuan min pawmin inchung lamah chuan min chhohpui a. Lo hnial tumna pawh ka nei tawh lo. Hnial tur pawhin chakna ka nei hek lo. Ka chau hluah hluah a ni ber. Kar khat zet chu he inah hian kan awm tawh. Ka be ngai lo chungin ani chuan min be reng thin a. Mahse ka chhang ngai chuang lo, ka chhang ngai chuang lo. Helai hmun atang hian a chhuah theih loh tih ka hre tawh bawk. Room atang pawn ka chhuak tawh ngai lo. Room ah chuan ka inkhung chawt chawt a tih theih ang. Felix-a pawh inah a awm ve reng a, a hna pawh kal ngai lo. Room ah file thenkhat a check thin a, in atangin hna thawk a nih ber chu. Khum khatah pawh kan mu lo va, khuma ka mut lain a ni erawh thutthleng seiah a mu thin. Ka duh dan chiah pawh a ni. Zanah chuan a ngai teh bawkin khumah ka mu a. Ngawi rengin Felix-a che vel chu ka en reng bawk. Hna thawk mawlh mawlh a, a hah ve ngawtin ka ring. Zan tlai tak tak thleng hna thawk thin a, ka muthilh dawnah te hian a la buai thin khawp mai. A mut lai ka hre ngai lo, chuti chung chuan zingah min thawh khalh ngei ngei thung. Ka phone lah a awmna ka hre der lo, min pe tura ka tih lahin a hre lo der hmak thung a. A buaithlak tak tak a ni, ka chhungte pawn min ngaihtuah tawh ngawt ang, vawi khat mah kan la inpe lo va. Felix-a nen chuan inru tak tak turah min ngai vek tih pawh ka hria. Aw, kan inru tak tak zawk chu nih hi. Ka hriat miah lovin min ru. Kar khat lai kan cheng dun tawh bawk. Felix-a ngawih reng danah ka chhungte nen an inbe turah ka ngai hmiah bawk. Ni hnih liam leh ta. Zing karah Felix-a chu phone a hmang char char a, tunge biak tih ka ngaihtuah hran lo. Insiam la, Nutei te inah kan kal angai, i chhungte pawn rawn kal mek. Room a rawn luh rual chuan a ti a, Eng en rawn tih dawn? ka ti hap. Bawihi, kan inruh tih an hre vek tawh a, chuan kan inneih hun tur an sawi angai alawm, a ti sup a. Hnial ka tum deuh uk a, mahse thusawi chu dik lohna lai a awm lo. Chuvang chuan ngawi rengin ka insiam ve ta zawk a, kawr engmah ka keng lo va. Mahse Felix-a hian a hnuai thawk te a rawn dah tir thin a, kawr hak tur pawh ka nei ve nual mai. Kawr fual ka ha a, ka hmaiah sunscreen ka tat leh zeuh zeuh a, ka hman nghal der. Kar khat hnuah pawn ka rap ve leh ta chiah a ni a, a dan a dang deuh zarin ka hria. Felix-a motor-ah ka chuang lut a, ka ngawi reng. A nutei te in lam chu kan pan a, ka huphurh tak zet. Ka chhungte chu engtin nge ka hmachhawn ang ka hre lo. Ka kut chu ka khalh niap niap a, hetiang em em hian ka chhungte ka la hmu hreh ngai lo. An rilrunna takin ka hliam a ni si a. Chuan Felix-a khan kan chhuah hmain kan inneih hun tur sawi fel tura ka chhungte rawn kal an nih thu a sawi a nih kha. Inneih hi ka duh chi em pawh ka hre lo. Bawihi, i rilru ti hah suh. I chhungte pawn min hrethiam viau a nia. Felix-a chuan motor khalh chuin a rawn ti a. A lakah hian ka thinrim thar leh ni berin ka hria. Nangmah vang vek a nih hi, at thlak takin che lo ni la, ka chhungte hetiang em em hian ka hmu hreh lo vang. Kan khaw lamah phei chuan mite nuihzat an ni dawn tih hriat reng. An fanun chhuan em em, Aizawlah pasal a um tiin an sawi dawn a nia, nangmah vang vek a ni, ka ti hlak hlak a. Ka sawi zawng te chuan ka ṭah a chhuak hlur mai, ka thinrim em em bawk. Ka thiam lo va ni, tun atang chuan i tan pasal ṭha ber leh i chhungte tana makpa ṭha ber nih ka tum ang, a ti sup a. Ka lo nui hulh hak. Inneih hi ka duh em ka hre lo. Ka chhungte ka hmu phawt anga ka rilru chu ka siam fel ang. Ka sawi zawh rual rual chuan motor a ti ding chawt. Chutiang chu i ti hauh lovang, i chhungte pawn kan inkar hian pawm vek tawh. Innei duh loh thui sawi nih chuan an rilru i tina zawk dawn asin. Chutiang thusawi tur chuan eng dikna mah a nei lo ve. I chet dan kha ngaihtuah rawh, ka duh loh chung nang hian kha inah khan min khung a nih kha. Khatiang thil kha ti lo la, ka chhungte rilru ka tihnat a ngai hauh lovang, ka ti leh hmak a. Eng pawh thleng se, ka nupui chu i ni tho vang, a la ti fan.